2020 vawiin May ni 17 ni hian Pu Vanpianga Dungtlang Lal Mizoram Dal Lal dam awmchhun kawmna kan nei dawn a, min lo thlir sak a, min lo ngaihthlak sak turin kan sawm a che u. Ka pu, Mizoram Dungtlang Lal dam awmchhun i nia. Pathianin damna hriselna tha a pe chia, i la hmel tha chiah, thu zawh duh che kan nei a i rem ti em? Rem ti e. Eng khua nge i pian? Khawi khua nge? Eng kuma nge i pian? Khawi khua nge i pian? I hming hi tu sak nge ni? Ka pian leh mawhna chu ka pa hi Dungtlang Lal Lalliansianga fapa upa ber a ni a, ka nu hi Vanzau Lal Thatkhuma Zau a fanu upa ber a ni a, an innei a Sangzakua 37 ah Vanzau khua ka piang a, ka pu chuan ka khua Vanzau a pian avangin ka khaw hming chawiin Vanpianga tiin ka hming a sa a. Unau engzat nge in nih? Unau pasarih pasarih kan ni e. A upa lam nge i nih? A upa ber ka ni. Aw, a lawmawm e. I nu leh pa te hming min hrilh thei em? Ka pa hi Lianbura, ka nu hi Thanchungnungi. I pa te unau engzat nge an nih? Ka pa te unau hi. Paruk an ni. Kum engzah eng kumah nge i lal tan a, kum engzat i niin ngei lo? Ka lal tan hi Sangzakua sawmli pakua ah ka pu Lalliansiama a boral a, chuan a boral in kei hian ka thlak ta a ni. Chuan Hmanlai Mizoram lal chu fa u ber ina tlang chan zel a ni a, Lalliansiama fa upa ber chu ka pa Lianbura a ni a, mahse ka pa kha rokhawlhna avangin a lal thei lo va, a fa upa ber kei kha 49 an ka pu Lalliansiama ka thlak a ni. Dungtlang khawdin atanga lal indawt dan i hria em? A hria e. Dungtlang khawsattu hi Pu Rozika a ni a, Pu Rozika hian a lal a, Pu Rozika thih hnuin nau Hrangkhuma reilote lal a, chumi Hrangkhuma boral hnuah Lalliansiama, Lalliansiama zawh thei ka ni. Pu Lalliansiama chu i pa pa a nia, engtia lal la awm nge i nih? Kan sawi tawh angin Lalliansiam fa upa ber ka pa tur kha a ni a, mahse rokhawlhna avangin a lal thei lo a, keiah a tla a ni. A upa ber ka fa upa ber ka lo ni nan. Engtik kumah nge nupui i nei a, kum engzat i niin nge nupui nei? 1960 kumah nupui ka nei a, ka nupui neiin kum 23 ka ni. Fa engzat nge in nei? Fa hi 12 kan nei. Tu emaw tuchhuan engzat nge in nei? Tuna tu leh tuchhuan te nen a vaiin 50 chiah ka nei. Anih chuanin sa lam hi sawi ta daih ila, i sa kah kan lo hria a, engzat nge i kah tawh? Sa hi 237 ka kah. Pa sai te, tumpang te, sakei te ram lamah chuan thang ka chhuah sa hi ka kap kim. Sakap thang chhuah tihah chuanin sahrang eng eng te nge i kah? Sahrang chu ka kap kim vek. An hming? Tumpang, sai, sakei, savawm, sanghal. Chu chu sahrang. Muvan lai te leh rulngan te te lem aw. Muvan lai pawh rulngan pawh ka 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 that a, chuvangin ram lamah chuan thang ka chhuah a ni. Tunah kum engzat chiah nge i nih? Tunah hian kum 84 ka ni. Jubilee dar hi hmun engzat, vawi engzat nge i vuak tawh? Dungtlangah khan Centenary dar kha vawi za ka zuk vua a, chuan ka hawng a, Awksa tlang. Ka khawdin Zopui kan tih ah khan Jubilee kan hmang leh chutah ka vaw leh a, kum khatah ka khua kaw hniah Jubilee dar ka vua a ni. Hei Kohhran upa Orden i nia, khawi khua khua nge hmun khawi hmun hmunah nge upa Orden i nih? Zopui upa tana Letpan chawngah khan min orden a, chuan Siaroa ka chhuk a, Siaroa min thlang leh a, Siaro pa tana Letpanah vek min puang a, chuan Siaro atangin Zatawmah a rawn pem a, min thlang leh a, Tahan veng thlangah Zatawm upa tana min puang leh a, vawi thum khaw thumah thlan tlin ka ni. Satawm i tih chu tuna Tahan khawthlang Satawma Bethlehem. Mizoram Lal dam awm chhun Dungtlang Lal Upa Vanpianga, Pu Vanpianga, kan lo tih thin kha kawmna hun tha tak mai kan nei thei a, kan lawm em em a, tin thirtu ten min lo thlir sak a, vawiinah hun tha tak kan nei avangin kan lawm hle a ni. Min kawm tura hun in rawn ruat avangin ka lawm tak zet a ni. Kan lawm e.